Tunah hian enge ni love song sak hi sual a ni em tih te, beer in hi sual a ni em tih mai mai, ka pu vanram kaina a ni em tih mai mai. Chutiang zawhna te chu kan chhak a nge ni ka tawng tam ve a, Pathian khawngaih Nazara 2005 velah kan rama zaithiam rual a rawn pian thar khan kan inhrawn nasa a, anmahni ka chhan tir a changin zia kan ziah ka ziah chhuah tir a, zawhna tam lutuk a. Hetiangah te khan unau duh tak teu ringtu thlarau mi dik tak tana zawhna tul lo thu ho mai mai kan zawt nasa lutuk. Awmze neiin ti hian chhan vak pawh ka tum lo a, marawh chu ti hian tawi te in a nih leh in hma a rawn bawl tura ka lo kal a, motor atanga ka rawn chhuk chiah khan a leng em a hei rawn ti hlarh hlarh ilangin min ruai zui duh ang em ti hian ka zawt a, duh lo vang an ti. Hmanlai chuan love song sak te hi e an si ṭik a, kohhran te kha tunah chuan kan nun te chi chawm ta lutuk a, kan nun te thianghlimna kawngah hian ṭhan tum aiin pal zut kan tum nasa lutuk a, a pawi khawp mai. Tak tak niin an sawi a, tak tak a ni nge ni lo ki chuan ka hre lo va, mi sawi kan sawi chhawk ang a. Buai hma te kha chuan love song sa eih pawh hi an thunun ṭhak ṭhak mai a ni, kohhranah khan an ti tak tak a ni emaw. Tukhat phei chu kohhran upa fanu hian A rilruah hian awm ve ngang ni tur a ni. Darthlalang hmaah inkhawm tur a insiam a, a sam a khuih pah hian Suih lunglen hi a ti hlarh hlarh a. A pa rawn lut thut a bedroom ah mang ang thla barin, A a pa, Pathian lama suih lunglen a ti ta ringawt em tia. An khatiang ang tala thin khatiang an tih laia thin thi lova an ngai pawimawh te kha A, an ngaihsan awm leh ling ka tia tam tak hi chuan tu hma pawh i ka sawi lo ti ni awm takin pastor leh upa hma hian an ti kan sa ngawng ngawng mai a ni maw tawh ana kan awmna hmuna zirin biakinah chuan kan sa lem lo. Zaninah hian kan speaker chu va si ṭik ta ve in lo ti ni pawhin a tawpah a khangaikhawm nan thu pakhat ka sawi anga chu chuan a chhang fiah theiin ka ring. Ti hianin i ti tawh mai teh ang rinaiin ka sawi ri dawn tlat mai. Unaute u.